Upat mi Honorable Chief Executive Member Pu V. Zirsanga, Upat mi Honorable Chairman Pu Bial Hmuaka le kan caanserh hmangtu ding kan sawmmi Rev. Doctor LH Lalpek Hlua le nihin ni i District Council i tuantu tu le nau vialte kum 2024 kum thar civei kan buk hna. Nihin ni hin ni sunglawi tuk a si ko. Kum 2024 kum thar caan a kan petu Pathian a ṭha tuk hringhran. Ni ṭha boruak ṭha an kan pek i nihin ni ah hi vialte kum thar i hlatnak phun caan ṭha caan sunglawi in kan pek hi lunglawmh a si tuk. Cucaah cun a ṭuantu a chung i a ṭuantu mi vialte zong nih rilru thar kan put a herh. Nihin ni ah hin rilru thar in tukum kum 2024 caan kan hman kan tirh kan thawk hin rilru thar in kan ram caah kan miphun caah rian kan ṭuan a si ti hngalh dingin le teimak chuah cio dingin ṭuantu mi vialte kha thinlung takin kan sawm hna. Mipi ca le ram ca i rian kan ṭuan ahhin Bawipa ca rian kan ṭuan a si ti zong hngalh tim hna seh. Dik tein ṭha tein teimak sual te i ṭuan cio dingin tukum kum thar kan i hlanh tirh kang hin rilru thar nih nei cio hna sih ti kha biahmaisa ah ka hun chim duh. Nihin caat kan hman dan ding kha a pawpi kha nan nei deuh zat in ka hngalh le ka chiar theng lai lo aw. A brief deuh in kan chim la kei chairman hi K Lalram Lian Namas District Council hnuai ah thawk chatuan ram min pansan ta te ping kan siar chuak angan khi ni te nen vai hian kan siar chuak ang. Nikum le tun hun chunga kan thawhpui duh tak te, kan hmangaih te, kan lungrunrualpui duam tak tak ten min kalsan ta te hi 20 lai mai kan nei a. Heng hi kan ui tak taka kan tuar, kan tuarpui an sum te pawh kan tuarpui a ni tih kan lantir nan leh kan uizia lantir nan khan one minute silence standing kan nei dawn a ni. Pakhatnaah chuan Lalrinpuia a nia forest guard a ni. Nintli thlakhat 2023 ah khan in boral san a. Pahnihna Pi Chhanthanga Pi Awn ni thum thla thum 2023 ah pathumna M Lalkulh Puimawia Field Assistant ni 17 thla thum 2023 ah palina V Lalrinfela Assistant Editor of Debate ni 18 thla thum 2023 ah Pangana, V. Laldinliana, Middle School Teacher, sang kum ni hnih ni 23 2023 ah B. Lalzara, Driver, ni 20 thla ruk 2023 ah Lalngeihawma, Despatch Rider, ni 10 thla 20 23 ah pariatna H Lalruatkima, Executive Secretary, ni sawm thla 11 2023, Pakuana Jacob Lawmsangzuala Despatch Rider, ni 27 thla 11 2023, Sawmna Lalremkunga Forest Guard, ni 7 thla 12 2023, F Lalbiakmawia Driver, ni 15 thla 12 2023, 12na Zirliani Headmaster Attach a nia thih ni hi hei kan hre chiang lo aniang. LZ Tlangchhan PS Teacher hei pawh thih ni kan chiang lo aniang. Zela Biakdika Headmaster a ni pawh Vanlalsiami PS Teacher hun lawmawma PS Teacher Fix Siamliana PS Teacher a ni pawh thih ni kan chiang lo aniang. Sawmpariatna Vanlal Hriata Dark Runner ni 18 thla 12 2023 Sawpkuana te Lalramthuna Surveyor ni 7 thla 1 2024 20na N Rualhnema Fourth Grade Middle School ni 2 thla 1 2024 ah heng mi 20 lai mai te hian kan thawhpui ten lo lo san a, vawinia hian kan mi ho hian kan ui a ni tih kan lantir nan ngawi rengin minute khat i lo ding ang u. Tawngtai ang u. Kan Pathian kan Pa duh tak. Hun chungah te, khawvel chungah te, kan nun chungah te hian ro i rel a. Vawiin January ni 10, 2024 min hruai thleng a. Khawngaihna avanga vawinia hian Lai Autonomous District Council thawktute office tan theiin inhlan tharna hun inbuatsaih sak avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vawiinah hian office hna te tan tura kan lo kalin kan thawhpui te, kan thian tha te he hun rawn thleng ka zo ta lo. Thihna leh natna avanga Lalpa Vawiinian hmel kan hmuh tak lo mi 20 te kan rilruin kan hre reng a, Vawiiniah hian kan ui em em a ni. LADC-a an thawh chhunga kan ram leh hnam tana an thil tih that an contribution zawng zawng te avangin lawmthu kan sawi a. Tichuan an thil tih that te kha kan thinlungah nangin chi angin tuh la, a chhunzawmtu, a tihlawhtlingtu kan nih theuh theih nan kan nunah nangin i nghet ang che. Vawinia hian kan unautena an kalsan tak an chhungte, an nupui fanaute, an nu leh pate, an u leh nau zawng zawng te, an za tan i thlamuanna leh i awmpuina kan dilsak a. Lalpa khawngaih takin nang an hnenah awm la, an mitthi ngaihna leh thihna avanga an rulna zawng zawng te nangin thlamuanin hnem ang che an tan kan dilsak a ni e. Vawinia hian keini ho pawh Lalpa kan van neih zia, Vawinia nungdama kan awm hi kan chakna leh kan theihna ni lova i khawngaihna nih zia te min hriatchhuah tir la. Lawm taka hna thawk a, lawm taka i rawn kan bawl theih turin vawiin kan hun hman hi nangin malsawm ang che. Kan la ni suam hi kan dil e. Amen. Hruat u. Pu Kelo Ramliana leh kan CM zahawm tak Pu Vizir Sanga, kan Chairman zahawm tak Pu VL Hmuaka leh vawiina helai hmuna local khawm LADC-a thawktu zawng zawng te a hmasain kum thar chibai ka bur ka che u. Vawiinah hian duhsakna ropui tak ka chungah lantirin Kum thar inhlanna hunah devotion hmang tura remchang min siam sak avangin hotute chungah lawmthu ka sawi a. He hun hmang thei tura damna leh hun tha min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi bawk a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Marka ziak bung 12 chang 13 atanga 17 ka lo chhiar ange. Tin, a thusawi a man turin zir Farisaite leh Heroda pawla mi tute emaw a hnenah an tir a. Tichuan anni chu an lo thlen chuan a hnenah, Zirtirtu, mi dik tak i ni a, pawisak chuan tumah i nei lo tih kan hria. Tunah tumah thlei bik nei lovin ti tak zetin Pathian kawng thu i zirtir thin a ni. Kaisar hnena chhiah chawi hi a thiang nge thiang lo? Kan pe ang nge pe lovang an ti a. Ani erawh chuan an verh vek zia chu hriain an hnenah, Engah nge mi fiah? Duli mi han lak ula ka lo en ange a ti a. Tin, an rawn la a, tin ani chuan an hnenah, Hei hi tu lem leh tu hming nge ni? a ti a. Tin, anni chuan Kaisara an ti a. Tin, Isua'n an hnenah, Kaisara thilte chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thilte chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti a. Tichuan mak an ti nasa em em a, then hi ni mai sela. Isua Krista khawvela rawng a bawl laiin ta Bible ta kan chhiar ang khan Farisaite leh Heroda pawla mi thenkhatin amah fiah nan Kaisara Rom ram awptu hnena chhiah pek kha a thian leh thian loh an zawt a ni. Isua chhannaah chuan Kaisara thilte chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thilte chu Pathian hnenah pe rawh u, a ti a. Hei hian a zirtir tum chu sawrkhara kan mawhphurhna chu that takin kan ti ang a, Pathiana kan mawhphurhna pawh that takin a mawhphurhtute chuan an ti mai tur a ni tih lam kha a kawhhmuh tum niin a lang. A ram chhung mi dik tak, ram dang atanga rawn pem ni lo chu a Kristian kan ni deuh vek mai a. Chutiang bawkin sawrkhar hnathawk te pawh Kristian kan ni a. Sawrkhar hnathawk te zingah mi fel leh mi dik tak, mi tha tam tak an awm laiin mi thenkhat erawh chu sawrkhar hnathawhna kawngah fel lo leh thawk tha peih lo, an awm bawk a, pui hle a ni. IAS officer pakhatin sawrkar hnathawkte a zirchianna atanga an tarlan danin sawrkarin a mi rawihte buatsaih, kaihruai leh enkawl dan a tha tawk lo va. Hnathawktuten sawrkar hna an hmuh dan pawh a tha lo va, a fuh bawk hek lo. Hmun thenkhatah chuan tawngnaah sawrkhar hnathawh a thawk tih te pawh hnathawk tha lo sawi nan hman a ni hial tih a sawi a. Sawrkhar hnathawk ten an hna te mahni ta angin an en lo va, hun vawn dik. chungchangah te, hna ngaih hna ngaih pawimawh chungchangah te, dik taka thawk thuah te, sumpai lama rinawm thuah te, anmahni lo dawh lo dawr thintute an lo dawnsawn danah te sorkar hnathawk ten sawisel an kai hle a ni tiin sorkar hnathawkte dinhmun zirchiangtu ISF IAS officer pakhat chuan a report ah a tarlang a ni. Pathianin a aiawha roreltu leh hnathawk tura a ruatte kan nih avangin sawrkar hnathawkte hian kan hna hi Pathian hna anga kan ngaih a, kan thinlungah kan dah pawimawh hle hi a hun hlein ka hria. Bangalore-a Karnataka State Secretariat Vidhan Soudha an tihah chuan an building, an Secretariat building hma lamah hian lian takin signboard an ziak a, tah chuan Government work is God's work tiin sawrkar hna hi Pathian hna a ni tiin an tar pur mai a ni. Chutiang chuan chu rilru pu tur chuan Secretariat a thawk zawng zawng te kha an inbeisei a, a thawh pawh an thawk tha thawkhat niin a lang. Pathianin mitin hnenah mawhphurhna talent hrang hrang min pe a, kan chan theuh hi kan hriat chian a, kan ngaih pawimawh pawimawh khawp mai. Theihtawp chhuahin kan hna a rinawm ila, Mahni kuang lo nawr lovin mahni hna ngeiah hian theihtawp chhuahin ṭan la ila, hun awl kan neih chuan thil dangah pawh kan ti ang. Amaherawhchu mahni hna ti fel si lo, thil danga lo inhman fu ang zawng khan kal lovin kan hna theuh hi then chhuak ila tichuan kan hnam a lo mawi ang a, kan sawrkhar pawh a lo thang lianin a lo chak dawn a ni tih kha vawiinah hian kan chah a. Kan inchah a, Kaisara thil te chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thil te chu Pathian hnenah pe rawh u, a ti. Pathian a kan duty chu Pathian a kan duty angin kan ti ang a, sawrkhar a kan duty pawh sawrkhar kan duty angin hret takin i thawk ang u tiin kan insawmin kan infuih a ni. Lalpan thu malsawm rawh se. LADC par lak sak rawh se. Pu Chairman, an Executive Secretary ni bawk Pu Bill Hmuaka, LADC Chairman awm tak, sorkara ka thawhpui Office Holder zawng zawng te, hunserh min hman chaktu Rev. Doctor LH Lalpek Hlua, ADS, Lairam Isua Krista Baptist Kohhran, Chanchin Bumite, LADC hnuaia ka thawhpui officer leh staff zawng zawng te a hmasa berin kum thar chibai ka buk a che u. Kum 2024 hi intan kum tha leh malsawmna indawm kum lo ni se. Chutiang taka thlamuang leh hlim taka he kum hi inhman theihna turin duhsakna ka hlan a chu. Pathian hruaina changa kum 2024 kum thara inhlanna lo tel thei mi heti zat kan awm laiin vawiini hmu ve lova kan thawhpui chatuan ram min bansan ta mi 20 te kan thawhpui duh tak tak te kan thinlungin kan theihnghilh lova kan hre reng a. Chu chauh chu ni lovin an kalsan an chhungkhat laina te Pathianin thlamuan se, awmpui se tiin kan duh tak zet zet bawk a ni. Kum 2024 kan lo chuang kai a, kum thar hun kan man chhoh turah vawiin nia helai hmuna lo kalkhawm te mai bakah Hmun hrang hrang awm LADC hnuaia thawktu zawng zawng te hnena thuchah duh ka nei chu vawiinah hian inhnenah kan puang chhung dawn a ni a, a ti hlawhtlingtu nih tum theuh turin thawktu zawng zawng te ka ngenin ka sawm chu a ni. A hmasa berah chuan. Conduct rules ngaih pawimawh chungchang a hi sawi tha in ka hria a. Pathian malsawmna changa dawngtu niin pension lek lek thlenga thawktute vawiinah hian tam tak kan awm mek a. Thenkhat chuan bul kan tan a, thenkhat chuan a lai hawl kan thlen tan a ni hlawm a. Chutianga hun chhiartu kan nihna ah chuan sorkar hnathawkte min khuar min khuar khawm a, kawng dik min kua ti tur leh ti lo tur min kawhhmuhtu a chu Central Civil Service Conduct Rules 1964 kha a ni a. He conduct rules chungchangah hian sorkar hnathawk ten hna kan thawk tur a ni a. LDC, LADC hnuaia thawktu zingah conduct rules ngaihpawimawhna chang hria mi engmaw zat kan awm a, chu chuan vawiina kan LADC sorkar hi a ti hming tha a, a ti ngawi bawk a. Chutih rual erawh chuan mi engmaw zat Conduct rules ngai pawimawh lo kan awm ve leh thung bawk a, a fel lo. Dan chungchangah hian hriat tur kan neih te, hre tur kan inzir pawh a pawimawh hle in ka hria. A bik takin politics a inhnamhnawih chungchangah LDS, LADC hnuai thawktu zingah conduct rules bawh chhia engmaw zat an awm thin. Sorkar hnathawk chuan politics ah neutrality a maintain tur a nih laiin eng party tan emaw lo campaign ve chiam mai te, social media hmanga political party tan tan lam nei a, Thu lo theih dar ve vak vak chin te pawh a awm theih a ni. Political party a activity hrang hranga lo inhnamhnawih ching kan awm thin. Hei hi chu tlema kan inenfiah deuh chu a ngaiin ka hria. Hetiang tih chin te hian conduct rules an bawhchhi a ni tih an inhriat ka duh khawp mai. Ti tawh lo turin Kan inchah a, kan inngen tak meuh meuh. Dan ngai pawimawh lova bawhchhe lui tlat te chu danin an chungah a rel mai dawn a. Chumi a relnaah chuan mi tumah kha mawhphurtu an awm lo vang. Keimah mawh a ni tih kan inhriat a tha hle in ka ring. Pahnihna chuan office hun vawn dik tum chang. Office timing a hi keini LADC bik a ni emaw Mizoram sorkar ah pawh a ni tho ve. Season hnih hun hnih ah then a ni a, pakhatna ah chuan thlasik chhungin zing lam dar kua atanga tlai lam dar ngah dar ni thleng a ni a, chumi awmzia chu thlasik chhungin darkar sarih Thawhna hun kan nei tihna a nih chu. Nipui ah zing lam dar pawh atangin tlai lam dar nga thleng a ni a, darkar riat thawh hun chhung kan nei tihna a ni. Kum sangni leh 23 chhung khan office timing zawm chungchangah kan ti chhe em em mai a. Thlasik ah darkar sarih, nipui ah darkar riat hnathawk tur kan nih laiin hmun takin kan hun hman dan kha ngaihtuah mah teh u. Darkar thum, darkar li pawh mahni thutna luah lum lova tei hawi mai mai a, tho leh ta mai kan tam em em, in tam em em a ni. Thaw phu lo hlawh la kan tam em em li a chhe zawnga kan insawi na a ni lova kan nihna a nih avangin kan sawi mai a ni. Office kal kal tlai reng mai. Thawktu zingah kan tam em em mai a, hei hi chin dan tha lo a ni. Thuneitu hnen atanga phalna la hmasa lova office kai lo kan tam em em a, hengte hi conduct rule bawhchhiat vekna kha a ni a, sorkarin Ziakin office order te circular te chhuah thin mah se zawm a hlawh lo. Helaiah hi chuan hmun takin kan inngaihtuah tlan chu tha in ka hria, kan intih mualphona hnam anga rorelna kan neih kan intih mualphona a nih avangin kum 2024 chhungah hi chuan helai bikah hi chuan danglam ngam tura kan inbuatsaih a tulin ka hria. Kum thar kan hman chhoh turah hian mahni theuh in en letin i insiam tha ang u. Hlawh hmu tlakin hna i thawk ang u. Kan insiam tha duh lova, heng office timing te hi ngaihpawi ngai pawimawh lova kan bawh che lui zel dawn a nih chuan dan anga kan in enkawl zui pawh a tul dawn a ni tih kha vawiinah hian ka sawi lawk duh a ni. Danin kan chungah hremna lek nghal a lek. A lek nghak lovin mahni eizawnna a rinawmna lantir a kha vawiinah hian kan hnathawh dan kalphung tur ni se a va lawm dawn em? Pathumna, mahni hna inpekna, intuar, intuaihliam zelna leh duh ulukna chungchang a sei deuh mai thei e. Sorkar hnathawkte hian mahni hna a inpekna kan neih a ngai a ni. Kan hunserh hmangtuin a sawi fiah khawpin ka hria. Khawvel hmasawnna in thil thar a rawn hrin chhuah mil zel a, kan inzir ve a ngai a ni. Kan inzir loh chuan thawktu rawn tlak loh kan ni ta mai ti ru. Tunlai computer age ah phei chuan hun lo kal zel mah, hun a lo kal zel mah anga company hnathawktute hnathawh dana hi sorkar hnathawh dan kalphung tur pawh a la nih ka ring. A talent leh a thiamna anga chhawr tur kha a ni a, a thiam lo a nih chuan naktuk atangin i hna lo zawm tawh lo mai rawh. Kan intih hun hi a la thleng dawn a ni. LADC hnuai department tam tak lehkha chhuak hrang hrang te han thlir hian kan hna kan inpe tawk lo va, kan in update tawk lo va, kan sincere tawk lo tih a lang chiang thin hle a ni. Sawibel a ngai lai a awm, order kan ti chhuak a, a date a in in ang lo tlat mai te, mumal lo deuh mai. Tawngkam hman dan dik lo te pawh a tam ta em em mai a. Officer atanga a dealing clerk thlengin kan lo inthlah dah ta deuh emaw ni. Chuvang chuan order kana a chhuak reng reng han en hian mumal lo tam tak a awm ta. Helamah hian tan i la thar ang u. Computer age ah kan awm a, helama hriat a tlem te basic knowledge tal nei lo chu officer a ni emaw, staff a ni emaw chhawr tlak loin a la awm mai dawn a ni. Kan awm tan to lo awm tir u. Chutia Chutianga chu kan awm tan tawh a, kan awm mek a. Chumi a nih avang chuan Mizoram sorkarah chuan an advertisement kha han en ta hlawm ula, computer knowledge nei a kha a ngai vek tawh mai a. Chutiang nei lo tan chuan hna a thawh hlei thei tawh lo, hmantlak an ni tawh lo. Chuvang chuan helama hriatna lamah pawh hian kan intlanchhiat chu a ngai tan ta a ni. Tuma hun anga politics a lang tang leh chhungkhat laina induhsakna avanga dinhmun pawimawh indah thin hun kha a liam mek zel. A liam e kan ti lova a liam mek zel a ni tih chu vawiinah pawh hian a lang fiah tan a ni lo ni tir u. Zirtirtu hna kan lakna chungchangah pawh tunhma chuan a dilet a train chhuak lo a kha kan lam mai a, BA emaw plus two emaw a pass a nih chuan vawiin erawh chuan chutiang mi tan ni ngawt lovin train chhuak a ngai a, exam a ngai tawh. Chuvang chuan politics a lam tang laiin an hnaite inlakna hi awm thin bawk mahse hun lo kal zelah chuan Kan tlan pel a, kan hmu chhawn ta zel a. Chuvang chuan malsawmna dawng tura keimahni lam inbuatsaihna kawngah hun a danglam a ni tih kan hriat a pawiin ka hria a, a thain ka hria. A fit apiang te dinhmun pawimawh an dinhmun a thleng chho mek zel a ni. Chuvangin officer kan ni emaw, staff kan ni emaw kan inzirhriam chho zel a ngai ni. Kum tharah chuan helamah hian rilru thar thawktu dawm tak tak te i pu ang u hmiang. Palina integrity chungchang hemina tum ber ni a lang chu mi hmuh lo leh hretu awm lo chung pawha thil tha ram leh hnam tan tha tura tih duhna thinlung hi a ni ber emaw a ni berin a lang. Chawimawi leh fak hlawh duh vang emaw, hlawkna tel tum tel tum avang emaw ni lova mahni mawhphurhna a ngaia rinawm taka mahni hna tha taka thawk hi a ni. Helai hi kan rinna kawngah pawh hian a pawimawh khawp mai. Mahni chauh pawh hlim taka min awmtirtu hi Pathian a ni a, mahni chauh pawh dik tak leh fel taka min awmtirtu hi Pathian kan rinna a nih avangin, Vawiina kan nun dan phung nen hian a inmelem tih erawh sawi thiam chu a har a, kan intlanchhiat te hi a danglam tawh em avangin mi hmua fak nih duh na avanga hnathawktu kan lo nih nih pawhin kan la mamawh ta tho in ka hria a, amaherawhchu chu mi ai pawimawh zawka chu midang an awm lo chung pawh a ka chanvo a rinawm taka hnathawktu kan nih a kha. Vawiina kan intlanchhiatna turah hi chuan rilruah hre thar leh ta ila a thawm e. Sorkar hnathawk integrity nei tha chuan ram tan hna tangkai a thawk ngei ngei thin a, a rilru a kawr ve ngai lo a ni. Hmutu leh hretu awm lohna ah pawh sorkar tum leh pai leh bungrua te pawh him takin a vawng thin. Chuvangin LADC hi tih zahawm a tih hmasawn a nih zel theihna turin Integrity hi nei i tum ang u hian thawhawmna tha chungchang sorkar policy tihlawhtling tura thawktute chu sorkar hnathawktute an ni. Sorkar policy doa sawisel chiam chiam ang chi te hi conduct rules bawhchhiatna a ni thei a, ram hmasawna hna thawk tak tak tur chuan sorkar leh a chhunga thawktute thawhhona that a ngai a ni. Thawhhona tha tak Tha kan tih hian sorkar thurawn tha pek te, sorkar thu pawimawh, confidential, vawn chungchangah te, sorkar thu dik lo leh him tawk lo hmanga thurawn pek te a huam vek a ni. Kan ram siam thatna hnai tu mai min thawhsak dawn lo. A chhunga chengte kan tih tur leh mawhphurhna a ni tih hre tharin tawh hun a tha siamtu nih theuh tumin hma thar i la ang u. Helai an sawi belh kan duh chu awm lo leh mawi lo in tih ka ring lo. Kan hun serh hmang tungin a sawi ang khan rorelna hi a te a ni emaw a lian a ni emaw Pathian ruahman a ni a, roreltute pawh Pathian min pek te an nih avangin keimah mi mal duh dan anga roreltu hi ruat leh buatsaih an ni lem lo tih lai ka sawi duh a. Chumi a nih avang erawh mi tam takin rorelna hmuna roreltute zahna entirna kawng chungchangah kan bang bo thin a. Zahna a hi min pe hrim hrim rawh u, kan do hrim hrim tur a ni ti lamin ka sawi lo. Zahawmna kenna kawngah erawh chuan keimahni mihring kan pawimawh tih erawh ka hria. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan dinhmun leh khawsak phung a zir a, pawimawh leh mawh lo a hi a awm hrang ve a hriatna ka nih avangin chumi zawnah chuan ka sawi dawn a ni. ADC Council-ah kum 15 Executive Committee members-ah ka awm tawh a, tun kum hi ka kal chho leh anih chuan kum 16 na tur a ni a. Keimah mi hmalah hi chuan mi vannei ber ka ni a, District Council a thawktute hian a kawi hmunah pawh min zah a, min duhsak a, a mi malin ka lawm tak zet zet a, sawisel tur chu pawh ka nei lo. A chumi chuan min zah lo deuh han tih tura hi ka nei lo hrim hrim. Chulaiah chuan, Umm, ka zah awm e ka tihna lam a ni lo. Tin, ka zahawm e ti zawng pawhin an sawi ta ila, a dik ve theihna lai awmin ka ring. Hei a palian pawl tak ka ni a, ka hmel a tha vak lem lo a, ka smiling face ka ngah lem lo bawk a, ka bula awm nuam ti zawk zawk hian tam em em lem lo. Chumi avang chuan helaiah Pathian leh nangmahni avanga hruaitu anga chu chen ka lo thutnaah chuan sawisel tur chu ka nei lem lo. Officer pawhin staff a hnuai ber pawhin zahna min lantir thin. Amaherawh chu kan vai pum huap a sawi ka nih avangin roreltute kan inthlak chhohna zelah hian helai thawktutena kan office holder te min en dan chungchang erawh chuan nichina conduct rules kan tih kan sawi bawk kha man thiam lo leh hrethiam lo tam tak in awm tih erawh chu ka sawi duh a. Chumi-ah chuan kan vui thu ka sawi a ni lo ve. Mahni inchawimawi hi mi chapo nihna a ni bawk si a. Kan staff tena min chawimawi a, kan ram leh mipuiina min chawimawi a zahna min pe a nih loh chuan Lunglei pa hian zahna min pe dawn lo va, Aizawl pa hian min pe dawn bawk lo va. Chuvang chuan vawiinah hian kum nga chhung inhotu tana thlan kan nihna zawna erawh khawngaih takin zahna inlantir fo erawh chu kan phut ve a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chutiang lantirna chang hre lo kan awm nih chuan conduct rules ina dan hmanga thuneihna min pek pawh awm a, a kengkawhtu chu roreltute an nih avangin kengkawh a tul hun a awm dawn a ni tih ka sawi duh. Ka pum rual en vang emaw a tet vang emaw a danglamna kha awm tur a nih chuan kan zinga thenkhat hi chuan an hlawh lo vang. Amaherawh chu a dinhmun avang zawk a zahna kan lantir erawh kan ngaihpawimawh thar a tulin ka hria. Khalai kha kan sawi bel duh a, tin, rorelna hi Pathian ruat a nia, roreltute pawh Pathian ruat te an ni ka tih rualin vawiina keini hnam kan van neihna hi kan hriat a pawimawh. Hei vawiinah hian lawmawm ka ti em em a chu Nilaini a ni a, hnam incheina hun atana kan hman thin kha a nia, mahse kum thar kan inhlatna hun a ni a, chutiang khatiang chu tiin Circular ah khan. Kan chhuah chiah lo pawh a ni maithei a, chuti chung chung chuan keimahni a bet tlat a ni tih hriain kan ha deuh fur mai a. Lawmawm ka ti en vai tumah lawmthu ka sawi a, chuti ruala kan sawi duh chu hei taka hi ni kan danglamna chu. Miten min hmuh a, hnam dang anga min hmuhna tlata chu hei hi a ni. Chu mia chu vawng nung turin Nilaini kan ruat thin a. Chu mi hunah cho chuan kan lantir a nih pawhin a la lawmawm e. Amaherawh chu, vawiinah hian ram leh hnam Pathianin min din a, rorelna min pe a, chhunga cheng kan nihna zawnah erawh chuan eng hunah leh khawi hmunah pawh ni se, hnam kan nihna hi, hnam dang kan nihna hi kan hawn nun zel ka duh a, ka sawm chu a ni. Mizoram mi kan nih ang ngin state dangah kan kal a nih chuan Mizoram mi nih ang kan lan kha a ngaihna lai a awm a. Rawng a i awm chuan rawng mite tih dan anga kan tih a kha a tul a nih thu thufingah kan hmu thin a ni thu. Amaherawhchu chutih rual chuan keini ho hi danglam sa kan nih avangin kan danglam sa tawhna zawka hi vawiina kan incheina ah hian a lan piah thin avangin kan uar thar zel turah ka ngai a. Vawiinah chutiang pu chunga inbel chunga in rawn langa kan han rawn langa hi lawmawm ka ti a. Hetianga hi Kan incheina ah ni ngawt lo pawhin thil dangah pawh kan danglamna tur tam tak a awm ang a, a sawi tur tam tak awm a, mahse ka sawi pui lo mai nge. Lai ni lo ta ni ila, Mara ni lo ta ni ila, vawiina rorelna hi ka nei dawn lo va, vawiina ka chanvo hi ka chang ve kherin ka ring lo va. Chu mi ri avang chuan a hlutna zawng a hi. Vawilah hian in ngaihtuah thar a tha, kan ngaihtuah thar a tha, kan hun sat tu, kan hun sat hmang tuin a sawi pawimawh ka ti em em a chu. He rorelna Pathianin min pek avanga vawiina ka nu leh pa chawm thei ka ni a, ka pasal fanau, ka u leh naute chawm thei ka ni a, ka tan hian a hlu em em mai a. A hlut em em avang tak chuan MR District Council hnuai thawh ringawt chak hi an tam teh asin. Chulai chu inhre lo mai thei. Hnathawktu office pana a inhan kal dial dial mai lo thlirtu tan chuan in awh awm ngawih ngawih asin. Chutiang a nih chuan kan hnathawh i miten min awh ngawih ngawih mek a nih avang chuan vawiinah hian a hlu a ni ti ru. A hlu a nih si chuan a hlut dan ang taka danglamna kan lantir pawh hi a pawimawh dawn lo a ni. Chutiang a nih chuan inpekna a kha kan tih nasat leh tur a niin ka hria. Hei inthlang ram kan ni a, kan sawi belh lawk ang a, politics a kan awm a hi ka inchhir viau lai a awm a, mahse ka lawm viau hun a hi a tam zawkin ka hria a, ka inchhir viau lai hun erawh Vawiinah hian an share chu ka duh a, mi rilru tha lo nia ka hriat lai a chu mi rilru put hmang ka hre thei lutuk a hi mi ka hmu chhe zo vek dawn a hriatna a awm a. Chu chu tha lo ka ti khawp mai a, Kohhranah rawngbawltu ka ni ve tho sia. A ka mihringpui te kha chu tlai a awm ni. Engpawh ni che khawvel hi a ni ang angin a kal chho dawn a, khawvel hi a ni ang anga kal chho mek tur a nih avangin vawiina keini mi vannei ho va hi ka inti a ni. Hmasawnna ina Mi a chim mek na a khawsa kan nih avang hian kan nun dan leh kan thil tihna kawngah mawhphurhna sang tak nei kan ni tih hi he District Council hnuai thawktute kan nihna zawngah hian i hre chiang thar leh ang hmiang. Ram leh hnam hmel lanna chu nangni leh keini ho hi kan ni. Keini chu sava thlawk lai ang mai kan nih avangin mawhphurhna china chu a lo awm a nih pawhin keini aia mawhphurhna sang zawk mai chu he ram leh hnam hi a dam a, hmalam pana ke a pen zelna turah hian Nangni aia hnamina nghahfak tur a nei chuang lo tiin chulai chu inhriat ka duh tak zet zet a ni. Keini chu mipui min hnawl hunah a ka ui ka ar tih tur pawh titu tur pawh kha kan hmu dawn meuh lo nia. Chutih laiah chuan nangni chu indawhkan kil avangin he ram leh hnam tana mi pawimawh tak hi in la ni chho zel dawn a. Hnama hi eng angin nge a kal anga, rama hi eng angin nge a kal vel dawn? Vawiina District Council a thawktu Pathian leh kan hotute avanga hun tha malsawmna dawngtu in nih hi vawiinah hian he kum 2024 kan hmanna hi chuan i hre thar ang u. Multi Modal Transit Transport Road a kal tlang ruah ta mai. Look East Policy a ni lo va, Act East Policy a ni tawh a. Defence Road hetah Hmawngbu lam Lawmmasu atangin a rawn kal dawn bawk a. Tin, Border Fencing an tih pawh hi a kal mai Central sorkar rilru leh ngaihtuahna a ni a. Tin, rail road a pawh hi Hmawngbu thleng a kal tura ruahmanna kal mek a ni bawk a. Hmasawn a lo kal tura hi kan ram hi a dawngtu a nih avangin vawiinah hian a dawngsawn dan kan lo thiamna chung tur chungchangah pawh vawiina District Council a thawktute hi a malsawmna dawngtu turte in nih avangin Neitu thinlung pu chunga in lo dawnsawm ka duh, kan lo dawnsawm ka duh, chutiang a nih loh chuan nangni lo hi he ram leh hnam hian hmachhuan tur a nei leh nem. In ngaihtuahna fim tak leh in rinawmna leh in dikna, in taimakna leh in thawhrimna kha he ram leh hnam dinchhuahna tur hmanrua a ni tih vawiinah hian inhriat thar Ka duh tak zet zet a ni. Kan hun serh hmang tuina a sawi a chhe lai kan insiam thatna tur atana pawina rawn tih lan a kha vawiina kan dinhmun hi ni reng tur a ni lo a ni tih hi vawiina kan thinlung put dan tur ni rawh se. Mi thinlung kan hre thei khawp mai kan tih lai a kha. A chian leh zual nan point khat chiah belh duh kan nih chu. Kan inthlang a Mizoramah ZPM sawrkar tha tak tur a lo piang a, kan lawmpui em em mai a. Tha taka thawhpui pawh kan tum tih ka sawi duh a, chutih ruala kan sawi duh chu vawiinah kan ram mipui sukthlek leh rilru leh ngaihtuahna chu District Council-a roreltute min en dan leh min hmuh dan atang pawhin an rilru put hmang danglam tana hi kan hmu fiah khawp mai. Tin, Council-a thawktute pawhina Min en dan, min ngaih dan a hi kan hmu hmaih miah lo tih ka sawi duh. Chuta kan sawi bel duh a chu sawrkar hi tha takin kalpui kan tum a, Mizoram sawrkar pawh hi tha taka thawhpui kan tum a. Chulai karah chuan politics bawk ka thinlung ngaihtuahna dang thawktuten a in lo put vak vak a kha. Ngaihdan in lo siam vak vak a kha a tha ber em aw tih ka sawi duh a ni. Da kan thawhna chungchangah, da leh dun kan kenkawhna chungchangah pawh enge ni min hlau rum ka ti miah lo. Hlauh tur pawh kan ni chuang lo ve. Amaherawh chu sawrkar ngaih pawimawh lohna ang zawnga thinlung leh ngaihtuahna kan pu tan pal a nih chuan kan ngaihdan ang chuan thil hi a kal ka ring lo. Khalai kha kan chhui piah duh a ni. Engpawh ni che hun thar, ni thar, kum thar a nih avangin hmalam beiseina nena Vawiin hun hi hmang chho tur, vawiina kan hun leh naktuk a kan hun te hi hmang chho tur kan nih avangin inzirtirna inpek te pawh hi a ngai ve a. Chumi avang chuan kan phak tawkin kan han sawi a ni a, he hun kan hman chhoh zelna turah erawh chuan danglam ngam turin kan thinlung inbuatsaih ila, kan danglam ngamna turah chuan rinawmna leh dikna taimakna kan hmanrua a ni tih hriain chumi nuna chu keng kawh tlat ila, chumi nun kan kenkawh zelna turah chuan Pathianin in taksa, in rilru leh in ngaihtuahna, in chhungkua, Hruaiin malsawmna tam takin ru chu sela, hlim taka he kum 2024 a hi nangmahni ho a hmang ho zel, nangmahni ho nen hmang ho zel turin duhsakna malsawmna kan duhsak chu ni tih kan sawi a ni e, in vai chungah ka lawm e. Lawmawm hle mai. Chief Executive Member Zam tak Pu Vijay Sang hnenah lawmthu an sawi e. A mi zirtirna te, mipuina te a thuchah te kan rilruah thinlung takin vawng tlat ila, thuawih takin staff te, thawktu te an theuh turin ka inchah nawn duh a ni. A lum deuh hlek tawh a, inthutna kha a sal lai deuha thu te chu remchang laiah khanin insiam rem mai ila thain a lang a, a daihlum deuh ah te pawh khan tla deuh hlek ah te pawh hian insawn mai ila kan khawngaihthlak tlang a. Honourable Chairman Pu Dilhmuaka thuchah leh a duhzawng te sawi turin kan sawm ang a, uluk takin kan ngaithlang a, zir ngai te kan zir ang a, pum tur te pum kan tum ang a, nunna chhunzawm ngai te chhunzawm kan tum ang a, chuteng tur chuan i ngaithla ang u thuchah. Min hrilh dawn a ni. Tunah Pu Bill Hmuaka kan sawm e. Pu Chairman, kei Lalramliana, Executive Secretary ni bawk leh kan Chief Executive Member Pu Vijay Sanga leh a thawhpui Office Holder te leh MDC te leh kan hunserh mi hmalsaktute leh vawinia helaia kum thar inhlanna programme-a lo kal zawng zawng te a hmasai chibai kan buk cheu a. He vawinia mi 20 lai kan zingah helaia kan thawhpuite an tel thei lo a, sumna hun te kan hmung a, kan hmang a, khang kha An chhungten hnai vai lo awm te pawhin he sunna kan hman chungchang pawh hi in lo hrilh hriat tan thain ka ring a. Hei mi sa hreu min tuar rei hle tawh a, keini daihlim lamah kan thu kan khur lek lek a, kha lamah a sa em em thung a, kan hotute Kan CM zawng tak leh kan hunserh hmangtuten kan Council staff kalphungte leh kan ram inkaihhruaina chungchang atana tha Ka aw hi ring riau hriat theih mai a, min hrilh teuh tawh mai a. Vawiinni tan chuanin phur haw lawih tham kha a ni tawh hrim hrimin ka hria. Kei chuan minute 15 vela khung vek kan tum ang a, ai tawi pawh a ni mai thei. Mi district leh a state ang te kha chu kan va phut phak chi pawh a ni lo a. Kan Lai District te hi helaia Pathian leh mipui kaihhruaina in 1998 ah MDC a thlan tlin tan ka lo ni atang chuan kum 34 zet mai District Council ah hian kan lo tei vak ve chu a ni a. Chung hun chhung zawng zawng te kan ngaihtuah a, 1990 hmalam a kan hruaitu zawm tak tak tena min lo kaihhruai dan te, District Council kan officer tena staff an lo kaihhruai dan te han thlir leh chuan a lunglen thlak hle mai a, danglamna tam tak kan hmu bawk a. Vawinia hianin Council a kan staff, officer leh staff zawng zawng te hi ka thinlung zawng zawngin in fel, in tha hi ka ti a. Ramin a changkan ang zelin kan rilru a changkang a, mi ram ten hma an sawn ang zelin hma kan sawn a. Vawinia kan incheina kan inthuamna leh kan chezia hian Khawvel ram hi a haw pha ve hrim hrim. Chuvang chuanin kan danglamna hi Pathian van ta pawh a ni ang. A ropui ka ti a, office kan kaihhuaina kal tum hrim hrim pawh hi district dang leh India ram state inkaihhuaina nen hian a inthlau vak lo a ni tih hi a lang reng mai. Amaherawhchu chumi rual chuan kan ram leh hnam khai chhuak tur chuan kan thalaite hei aia nasa a tan la turin ka inchah duh a. Kan ram leh hnam chawi kang tur hianin thiamna kan mamawh em em mai a ni. Kan dan leh dun te hi ti nun that a ngai, hei aia fel leh tha a kan siam a ngai. Chutianga dan mumal leh tha tak kan nei lo chuan kan hnam kan ram hi changkang dawng tlat lo in a lang a. Chuvang chuan kan mithiam nei te, mithiam lo chhuak zut zel tur ten ram leh hnam hmasawnna leh changkanna tur chuan Thiamna, zirna lamah rual elna thianghlim kan neih chho zel hi thain ka hria a, nichinah kan CM dawng takin a sawi a, dan hi kan neih pawimawh kan nei that a ngai, inzawm a ngai bawk. Dan hre reng si a zawm lo reng reng hi mi changkang an rawn pe thiam lo. Sorkar hna thawhna atan chauh hian dan hi a ni lo. Sumdawng tur tan pawh a business chi hrang hrang ang ti tur pawhin dan thiam ni a ngai. Lungchher tur pawhin dan hre lo chuan lung a chher thiam tawng lo. Huan thlai leh ei leh in tur, thlai rah tha te nei tur te leh Chu mi chu eizawnna atana siam chhuak tur tuin mithiam ni a ngai. Mithiamte lehkhabu ziak te chhiar a, chu ai pel ai sanga kan thlai rah te kan kal chhuah theihna tur chuan thalai te hi kan mamawh chu dan hriat a ngai a, dan in siam belh zel a ngai. District Council hian a mamawh a ni. Tuna kan incheina leh kan inthuamna kan make up hman hi a tawk thawkhat viau tawhin a lang. A pawimawh tur kan sawi tur hi tam lutuk ringawt mai. Kan hrisel hi a pawi Pathian hi pakhatna ni rawh se. I hrisel ngai ka hrisel ngai. 2023 leh tun January inkar ringawt tah pawn Lawngtlai town ah khan mi 150 chuang kan thi hman a ni. A thi zing ah khan kum 10 hnuai lam an tam ber. Kan that lai hun chulai chuan kan nu kan hloh nasa lutuk. District Council a kan thawktu te pawh mi 20 lai mai. Nunna hnan chan pawi kan ti em em kan tuarpui a. Nichinah kan CM dawng takin a sawi a, ka rilru a lang sawi ve tuma ka nei tum tir te a ni a. Kan ram leh hnam siamtha tur chuan hrisel a ngai, taimak a ngai, rinawm a ngai, dik a ngai bawk. KNTTP road a rawn chhuak mai dawn a, 2025 hawn an tum a, an hawng tur ah te pawh ngai ila. Rel kawng heta rawn chhuak leh dawn a survey an nei tan tawh a, chutiang bawkin defence road te a kal ang a, tunah hianin khilai ram hausa China, Korea, Japan te leh ram dang dang, Thil thar chhuahna ram hausa te khi indawr tur kan ni dawn. Chung ho ka dawr tur chuan nitin kan sawi bakah khan sum leh pai kan lo nei lawk a ngai. Chung mithiam tak tak mi hausa te chuan a nuai zatel hian min batir ngam dawn. Nuai 20 man a khasa nuai 20 pek chuan nuai 20 dang hi a bat tir na mang che. Chumi te thian tha ni tur chuan mi rinawm, mi dik, mi hrisel ni a ngai. Chutiang tur chuan Council a kan staff te hi leh kan nu leh pa kan unau te Council a sawrkar hna a leng lo lehkha thiam thak thak te pawh hi i sawi hmuak ni teh ngu. Kum tam a ni dawn lo a nia. Lawng lian pui pui an rawn phur anga tawn za chuang chuang kha lawngin an rawn phur thla anga khulai khuan an nghat rup mai anga thawhna tum hun te pawh lawng ngei ngei dawn. Chung ang an hmanrua rawn ken thlak lo khar zap zap tur chuan hi ka inbuatsaih ngai thalai te hi. Mi tam tak hian sorkar hna in thawk peih lovang. LDC, UDC kan han tih te hian maw fa sawm nei khi ei la kan chawm kan chawm pha tawh lo ni. Sum hmanna a tam tawl tur. Chutih rual chuanin hausak a ngaihna chhana chu Pathian rin chhanin mihring kan tlem lutuk. Kan tam ngai, mihring kan tam poh leh sum hi a luang lut anga a chhuak tam bawk dawn a ni. Chu chu mithiamte chhut dan a nih tlat avangin rel a rawn chhuak mah anga maw? Ni khatah hian vawikhat rawn kal chauh sela a kir leh ringawtah hian Bengali tlangval zarual zel hian rawn chhuah teh se, kan dang zo angin. Kan thatchhiat phei chuan kan nula te awmawl an duh si, inchei nalh deuh deuh an duh bawk sia. Min kal pel zung zung a, a vai ben hmul a phakar te te he a hianin kan nula tha tha hi an pawm kawi zawr zawr mai tih te pawhin ka suak chuan a hre mai tawh a. Chuvang chuanin kan thalai te hi kan inbuatsaih ngai kan hma lam a. Sorkar hna ringawtah kan leng dawn lo. Chuvang chuan kan hnam kan ram siam tha tur chuan ka hrisel a, ka dik a, ka fin a, ka hausak a ngai. Fa kan ngah tam a ngai, kan pun a ngai. Chuvang chuanin nula te pawh kha fa hring tam tur chuan i chhun chak a ngai. Hriselna pawimawh. Chuvang chuanin ram leh hnam kan hmangaih tak tak chuan kan hmamah ka tiam tur khan kan lo inbuatsaih a ngai a. Helai ram leh hnam chhan tur hian nang leh kei bak hi Pathianin tumah siam lo ve. A chhiat chuan nang leh kei a mawh tur a ni. A that chuan nang leh keia lawmna leh hlimna leh kan mawh tur kan hlen dawn tihna a ni. Chuvang chuan zawm thaw taka awm lovin rilru leh ngaihtuahna sengin kan thil piar piangah hlawhtling turin buatsaih a he kan Council Office ti mawi a, ti hlung a, mite tana malsawmna kan nih theihna turin hma kan lak ang a. Politics te pawh hi a hman hman hianin kan han sawi takna hian kan sawiah hian kan vei tak tak lo. Politics lo awmna thlanna chu ram leh hnam siamna atana lo in bun chhuak a ni. Keini chuan tute maw chak lo zawk diriam nan te, tute maw lalna leh thuneihna ah va hmuhsit nan leh sawisel nan te kan hmang. China ram pa ropui ram hruaitu Mao Zedong chuan in heti hian a ti a, Politics hi ka hre lo, ka duh lo, ka inrawlh peih lo ti mah ila, nu in ei lin tur chhungkaw tawn tana buhfai bel a thlak angah hian a tel nghal vek politics hi. Ka duh lo, ka peih lo. Ka hua tiang zawng sawi chi pawh a ni lo. Kan leilung leh kan nun mihring lo tum chho. Pathian thu zawng zawng pawh Lal Isua politics a nih hi. A politics kalpui dan hi Lal Isua Krista politics hi a a thianghlim a, a dik bawk a, a rinawm a, behchhan chak a nih avang a ni. Keini mihring tak leh dawt pa ah dawt va tiang reng leh thu tak leh dawt inkar anga politics hi khalpui kan ching a, hei tak a hi nia kan hun serh hmangtute leh kan siamtu pawh khan tha lo an tian sawi kha kei pawn tha lo ka ti ni. Africa lalpa khan Queen Elizabeth pahnihna kha heti hian a zawt a. Engtin nge England ram hi ropui taka lo inchhuah thei le? tiin a zawh ta. Anni kha Kristian an ni kher lo mai thei ni. Queen Elizabeth-a a Queen Elizabeth-ina a chhanna chu Holy Bible present pahin hei hi kan ram leh hnam ropuina leh sanna chu a ni e. Lal Isua Krista chanchin leh a thuhrilh kan zawm hian kan ropui mai a ni tiin Holy Bible a present mai a ni. Tin England ram inkaihruaina rim hrim hi Bible hi Constitution ang deuh chuan an hmang tlat mai a ni. Chuvang chuan keini pawh hi khang kan han sawi zawng zawng a min khungkhawmtu leh Kan ram leh hnam inngahna kan inngah chhan ber turah chuan Holy Bible hi hmang ve ta ni ila, ram leh hnam dinchhuahna bulpui ber chu Lal Isua Krista chanchin tha hrilh hi a ni tih hlain a lo puang chhuak ang khanin kan ram hi keimahni hi nang leh kei hi Mi na mai mai kan ni bik lo. Khawvel thil tih ngai lo te pawh hi chherh chhuah leh tih chhuah kan pasal tha mehra hlui te khan an lo hmang teuh tawh mai nen. Chuvang chuan a mi siamna, a mi siam dan leh a mi chherh tum dan Lal Isua Krista tum dan hi man fuh tumin kan vai hian theihtawpa hmasawn turin kan insawm ni ka lawm e. A lawm hle mai Pu Bialhmuaka Chairman hnenah lawmthu kan sawi a. A thuchah te an thil te kha thinlungin vawng tlatin pawm a tum theuh ang u. Ei tur te kha an sem a, kan ei mek te pawh kan lawmin ka hria. Tawi tein a tawp lam tawngtai rualna kan neih hmain sawi duh ka nei a. Hei District Council hi kum 30 vel ka service ve ta a, kan kan kalphu te tun hun kan dinhmun te kan hre chho zel a. Tun kan kan dinhmun ngaihtuah hi chuanin i tun hma te ngaihtuah chuan ropui tak kan ni. I staff te pawh hi mithiam Mithiam tak tak in ni tawh a, hei kan hotu ten a thiam bik te thlengin written test leh exam te neiin hna an la a, tuna kan staff te hi chu kan fit tawk, in thiam tawk a ni, in chhuanawm ka ti a, hei state level ah te pawh hian i discipline kan lo nei tha deuh ngem a ni, thu awih te pawh thu thu te pawh kan awih deuh a niin ka hria, i min awt run zawk mah hian ka hria a, DC level meeting kan kalkhawmna te pawh hian i min chung en ti tih tawh a ni, chuvang chuan kang sauh sauh ang u thawi na nen tiin kan inhrilh a. Kan rual a pawimawh a, discipline engkaw pawh a pawimawh a, keimah pawh a pawimawh a, district level staff te aia keini district council te inlungrual leh hluai taka hna kan thawh tlanna khan hma kan sawn dawn ni tih hriain keimah sauh sauh mu kan hotute min hrilh te zawmin awm tlangin sinsiah tlat bawk ila tih kha ka inchah a ni. Tunah chuan tawngtai rualna hun kan nei ang a, hei hi Rev. Doctor H. LH. Lalpek chuan min kai khuai ang a, Tawngtai thupui te pawh a rawn sawi ang a, tichuan a tawpna hun malsawmna hun te pawh kha a rawn hmang nghal ang a, hei khawlum leh khawvat inkarah kan thu a, a changin a vawt a changin nisa hnuaia awm te an tan a lum hle dawn a hlawm hle dawn tih ka hriat ta, chuti chung chung chuan intuar hram hram a lawmawm a. Remchang leh hlawm deuh nen khan chuan insiam rem ka hreh lo ta ula zelin a. Tunah chuan Reverend Doctor LH Lalpek chu kan sawm anga tawngtai rualna hun min kai huai tur leh a hlawkna malsawmna hun te min hmansak turin kan sawm nghal e. Le tawngtai rual na kan nei dawn anga thupui ka kan chhiar leh anga in ni theuh mai thei anga chu kan chhiar tum hlem ange. Pakhatna chuan LADC in hma lam a pan a, tluang taka kal chho zel theih nan. Pahnihna chuan LADC hnuaia thawktu zawng zawng ten ram leh hnam tan dik leh rinawm taka hna kan thawh chhunzawm zel theih nan. Pathumna, Laifa te hi hnam kan nihna anga kan hran chho zel theih nan ti a ni a. Chuan ding chungin tawngtai ila, tawngtai rualna kan nei anga tichuan helam tangin an sawmnain an intuah chu kan siam dawn a nia. Kan zaiin an ding ang u. Tawngtai u. Lalpa Pathian, Lalpa Pathian, A that chho zel theih turin Lalpa hma sawn chho zel theih turin a tanpui a kan dil a, rawhreina kan awm mai lo. Amen. Kan Pathian Laifate hnama min din a, ram min pe a, rorelna sawrkhar Lai Autonomous District Council min petu hnenah chuan ropuina te, chawlmawina te, thil tih thil te kum khawi awm rawh se. Tuna kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi thatna te leh Thlarau Thianghlim hruaina leh malsawmna tu awm tak chu LADC a thawktu zawng zawng te hnenah hian tunah leh kum khuain awm zel rawh se. Amen.